Tih a ni a, Bible bung chang kan innghahna tur hi hmun hnih ah kan chhiar ang a, a bak hi chu kan sawi phahin phawrh chhuah kan tum dawn a ni. Le Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thawnkhat Petera bung nga chang riat leh thawnkhat Johana bung li chang khat thu kan ngaithla dawn nia. Thawnkhat Petera bung nga chang riat thu ngaihven ula fimkhur rawh u. Inkhingpui Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin. Thawnkhat Johana bungli changkhat thu i lo chhiar chhunzawm ang. Duh tak te u, thlarau na zawng ring suh u. Amah erawh chu thlarau thlarau te chu Pathian laka mi a ni nge ni lo fiah rawh u. Thuhril tu der tam tak khawvelah an lo chhuak tak avangin a thu kan chhiar Lalpan kan za tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Le, kan thupui tur kha fimkhur rawh u a ti a nia, a kan sawi rei lutuk lo turah ngai ta ila, hei hun tam hle mai a, nimit 30 velah zawh kan tum dawn ni, kan ngaihthlak that viau chuan nimit sawmah kan zo thut pawh a ni thei ni, tawite a sawi kan tum ni, mahni chu Beijing lamah tawite a sawi kan tum dawn nia ka ti a, nui deuh huk mai a, an lo sawi tawi ngai vak lo ni awm tak a nia. Ah, mi nuih kan lo ti za lek tawh mai a, kan lo sawi rei than lutuk a. Le, hetah hian Diabolan ei theih tur a zawng ruai a, a zawn dan chi hrang hrang sawi dan tur tam tak a awm ang a, thuhril tu der te pawh an lo chhuak dawn tih hi a ni. A tawpah thuhril tu der an lo chhuak dawn a, chuta fimkhur a ngaihzia sawi a tawp khar kan tum dawn a ni. Diabola thil tum Tlangpui chi hnih vel han sawi dawn ta ila, ka han sawi duh chu Diabolan thil tum dan a chhui zui dan tlem kan hriat kan han sawi duh chu chanchin tha luka chanchin tha luka bungli chang 13 ah khan kan hmuh chu Lal Isua Krista kha Diabolan a thlem ta char char a, Diabola chuan a thlem a, Thlem a chitin reng khan a thlem a, a thlem hneh lo a, engtin nge tih kan tih chuan remchan hun atan a kalsan ta a ni. Remchanna dang ka thlem tawh lo vang tih kha tum lo a, ka bei zui lo vang a, ka um zui lo vang tih pawh a sawi lo. A thil tum pakhat chu eng nge ni? Remchan hun a nghak tlat a ni. Remchan hun zawng leh a thupuan kan en leh chuan thupuanah chuan engtin nge tih kan tih leh chuan thupuana kan hmuh chu ti hian kan hmu a, tichuan dragon tiin a sawi a, hmeichhe chungah chuan a lo thin ur a, a thlah la awm Pathian thupek te zawma Isua hriattirna thu pawm te chu do turin a kal ta a ti leh ta ngat a ni chu. Chuvang chuan Diabola hian chawlhsan mai min tum lova ringtute, Isua Krista ringtute zuitute hi engtin nge min tuh, min bei a tum dan, hun remchang dang a zawng a, min um chhui zel a, a ei theih tur zawngin a phi ruai mai ni. Amah beidawn tawh lo mahsela Amah ringtu a zuitu te kha bei turin a kal chhuak tho tho a ni. Chuvang chuan ringtute kan fimkhur a ngai a, chu chu kan fimkhur tur hrang hrang sawi kan tum anga kan phar zau lutuk lo turah ngai ta ila. Hei mihring kan harsat a kan dinhmun te a tlak bal lutuk a awmna te a fuh hlei thei loh chuan ta ru Mi inah te kan awm a then chu kan chet fuh hleih theih loh chuan khawiah nge awm tia inah awm maw tih ezen ah lo tih hman reng te pawh kha awm ve a ni. Rilru buai chang mang ang chang kan rum tak tak hi chuan thil tha lo lam ngaihtuah mai te, fel lo taka thil tih ve mai te hi duh rum rum chang kan nei thin a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan kan thil tawn kha kan ngaihtuah a harsa kan ti a, kan ruma kawng kan dap a, thil ngaihtuah a tam si a. Chuntiang ngaihtuahna vak vel chuanin thil tha lo lam khawih duhna min siam fo thin a ni. Chu chu eng nge a hmachhawptu kan tih chuan Diabola thil tum tho tho a ni. Chu chu kan Pathian thu ve erawh chuan Korinah kan en chuan ngaihtuahna tinreng te chu engtinge tih kha hriatin Krista thuawihna salah hruai thin turin min duh ve thung sia. Chuvangin khawvel thil nen kan thil tih kawng hrang hrang hi Bible nen kan en chuan a inkalh tlat thin a ni. Chuvang chuan a tlangpui kan sawi puat puat hmasa nih chu. Chuvang chuan dinhmun harsa lutuk kan ram te pawh a buai leh mek ta ro. An rawn beih leh mek a, beihpui an thlak leh mek dawn a ni tun hi. An beih leh tan tih thawm te kan han hria a. A beidawn thlak a, tawngkam tha lo deuh deuh pawh a chhuak zing ve duh viau hlawmin ka ring a ni. He mihring chu te maw dam reng le thim mai se tih te hi hei tawngkam hi chhuak ve zung zung thei mai ta lo. Chuvang chuanin kan zaithiam te pawh engtin nge an tih kha? Kan zaithiam te pawh mi awng hle chu hremhmunah pawh a sa lai ber a, tla tur khan an duh a ni. Pathian mi ve tho pawh khan kan tawngkam hi a lo chhuak bawlhhlawh thei khawp mai a. Kan Pathian erawh chuan engati nge misual te a lak boh mai loh kan tih chuan mi zawng zawng chhandam a awm a kan duh min duh a, kan lo sim ve hlauh takin keimahni lamah a dawh thei ni tiin Peter ziakah kan hmu a. Chuvangin chungte pawh chu kan hriat tel a ngai a, kan fimkhur a ngaihzia ringtute hi chu chu kan han sawi puat puat ni sela. Le fimkhur han tih hi tawi fel deuha kan sawi dawn chuan Fimkhur tih awmzia chu enge ni kan tih chuan kan chhiat theihna tur lakah insum emaw, kalsan emaw, awm hran emaw tiin kan sawi thei ang. Aw, fimkhur tih chu kan chhiat theihna tur min tichhe theitu thil awm thei lakah maw insum a, tiliat ve mai loh, tawng ve mai mai loh, Insum theihna maw insum te, kalsan ngai mai te, kalsan mai thin te, kan awmna hmun sawn mai te hi hei hi a pawimawh em em fimkhurnaah hian a then chuan harsa kan ti ta ro. Insum mai chu har ve deuh a ni. Mahnia kei pawh Puia chu a i biang hi chu a sa ruh ve khawp mai a, sa ruh kawl ve an ti a ni. Hei heng helai vel hi lo ruh kawl ve deuh duhawm tak a ni, sa ruh ang an rawn ti a. an rawn thup mawi viau nan saruh kawl a kan ti a mawi a ruh hle mai ti mai lo kan saruh sa tel khan a hming chu mawi ve a ni. Mihring tak chuan enge mawi nih bik leh i pum te erawh chu hei an pian te erawh chu baral hung ve tho kha a ni han tih ve zui kha a chak awm ve a ni. A nalh vak bik lo a ni keini chu kan pian nalh thung ta a kan in fit ta keini chu ka han sawi duh lai chu insum theihna hi Fimkhurna zawnah hian a tha em em. Enga ti nge tih chu mi min rawn tih let a kan tih ve nghal zung zung hian ringtute hi kan mualpho fo thin. Pathian sawi chhiatin a awm phah tlat thin. Enga ti nge ringtu ve si an rawn ti nghal mai ang. Chuan ringlo mite lakah pawh Bible in tinge min duh nangmahni avangin Pathian chu sawi chhiatin a awm tak hi tih kha engvang nge ringtute insum thin loh avangin Pathian hming kan ti chhe thin a. Kan chawimawi lo fo thin, kan ti ropui lo thin, mite tan rin chakna a awm lo fo thin. Chuvangin fimkhur kan ngai hle mai, insum theihna te hi pawimawh khawp mai, thlarau rah kha ni tlat a ni, insum theihna pawh hi kan insum tur a ni. Chuvangin kan kalsan ngam mai tur a ni. Hei hmannia helaiah pawh mi pakhatin a rawn au tuar mai a, kan ko si lova zu kha inah min ko em mi a rawn ti a, Thai ram hi ni sia. Ka thianpa chuan engmaw rawn sawi a rawn ti nghal mai nih chu. Ka rawn i kal ang. Din chi ni lo, enga ti nge tih chuan kan din chuan mipa leh mipa te chu kan hriat ang deuh a ni. Kan inbiak tam chuanin lum lo tur tur hi a lum mai a ni. A lum a kut hi kan zial muk nghal mai a. Chawbarna kan han zial muk tawh chuan phel leh hi har em em mai a ni. Kan intheh sawk sawk mai a, kuhva tel lo hian tuisen kan chhak kan chhak mai. Chuvang chuan eng nge tha ber tih chuanin ka rawh thiampa i kalsawn phawt ang. Kalsawn phawt a tha. Eng nge kan koh lo che tih sawi khan awm zem lo. Min koh si a tiang a, kan buai ang. Chuvang chuan eng nge tha tih chuan ringtu kan nei a eng nge tih tur. Lal Isua khanin amah an beih dawn khan a inthiar fihlim thin a chang khan a kal bo hle thin nia mawle. Chuvang chu nang leh kei pawn kan fimkhurna turah hian enge ngai kalsan ngai kan nei ve tlat. Hei sual chauh hi kan tia, sual chauh pawh hi chuang lo a nia. Tak takah chu a tha lam pawh kan sawi dawn. Rinna chakna kawngah te pawh hian a ni takah chuan kan kal ho thin a, kan ti ho thin ta rawh u. Kan inpawl ho thin a, a then chu sang tak, rau tak, A then chu a hre mumal lo, Bible pawh Mathai an tia, lehkha thawn lam lo zawng tlik tlik hi an awm ve a ni. Mak ve deuh chu ni. Lehkha thawn kan sawi leh a thuthlung thar an lo zawng leh vak vak mai a, khan tiang kha awm ve thei ni. Chumi inbat lo lutuk a chuanin kan dinhmun hi kan fimkhur ve ngai. A chhan chu tam tak hi kan rau avang hian Kan hruaia te hi kan hnuk chau vek ve thei bawk a ni. Fimkhur hi a ngai lutuk a ni. A chhe lam cho ni lo. A tha leh a tha kan inhruaina ah pawh hian fimkhur a ngai tel lutuk a ni. Vawikhat hei kan thianpa hi. A tlangah te ka kalpui thin a, kei chu tlang kal chi ka ni a, tlang kal chi han ti mai ila, hei hun awl neih chuan tlang a kal a, tawngtai fian rial nei a khan tiang a awm thin, chaw te pawh han ei lova han awm leh thin, khan tiang a kar khat khat te han ti thin kha ka ni a. E Upuia chu zui chi ni lo an ti ni eng min hruai chau vek chakna lam ka pe lo reng reng, a chhan chu an tlin loh tam taka kha ka lo chhawp tlat mai ni chu, an tlin loh tam taka kha a Ka lo hruai a, ka lo tih tir tum a, e hentiang pawh ti thei lo chu ringtu lo em hian tih phei chuan ringtu nih loh khan hreh ve sia min zui a, a tawp ah an tlin lo a. Chuvang chuan ringtu te hi sual lam chauh ni loin rinna kawngah pawhin kan kal hona pawn fimkhur a ngaihzia hi kan hriat pawimawh hlein ka hria, a sual chauh hi kan sawi ang tih ka hlau a, tha lam pawh sawi tel ve ka duh a ni. Chuvang chuan helam pawh hi kan thlir thiam a ngai a, kan kal thiam pawimawh hle in ka hria. Chuvang chuan insum te, kalsan ngai kalsan te, aw, kan awmna hmun sawn te pawh hi kan fimkhur nan a tha. Hei a hi midang kan ni lo a nia, midang erawh chu va judge tur kan ni lo. Mahse zaina kan sawi hi enge a pawimawh, nang leh kei in en tur kan ni. Midang en suh, midang dinhmun ka thlir suh, i dinhmun ka dinhmun kan thlir a pawimawh. Aw, hei kan thianpa pawh hi a sawi thin a, a zin bulah hian a awm awm mai e Upui, i hre lo a nih kha min ti a, ni e ka hriat loh chu min hrilh ta che ka ti a. Kristian kan nih chuan ring lo mite hi kan la lut tur a nia, chuvang chuan zuin bulah te hian awm ila, Ti thin ila a tha khawp mai tih a tha khawp mai tih theih chuan tha a, mahse ti turin Lalpa in a tir che maw tih lai hi ngaihtuah hmasa la tha ka ti hle mai tih e piangthar kan nih chuan Lalpa min tia lawm a tia e tha chu chu rawh chu Lalpa thu ania kei erawh chuan hrilh theih che ka nei lo mahse ka hrilh theih chhun erawh te chu hei hi sawi ve mai ka duh. Thil reng reng hi Lalruanga pian anga pian theih loh tih hi rawi hriat ve a tha a ni ka ti a ni. Kan hrethiam em? Puitling sa ho hi a pian theih loh a, a thil tum chu eng nge ni? A ngaihtuahna chu a tha lutuk a, mahsela ama lam in en miah lo, a dinhmun in en miah lovin thil a tih tura kha a dinhmun a zo em tih lai kan thlir tel thin lo. Kan beisei a sang a, kan tum a sang a, mahse eng ang dinhmun ang nge ka din tih hi kan in enfiah hman lo a, kan fimkhur lovang kan mualpho fo thin. Zin bulah awm awm a, a inti hrilh ve thin, an lo awih ve mai thin. An lo ngaithla ve, an lo ti ti a, in ve la an ti a, ka in lo tih zel kha a ni. A rei vak lo ah chuan thla hnih hnuah chuan amah pawh an sawi peih tawh lo. An zingah kho inkawn teh ngun tih a inkawn inkawn leh tawh mai zawk a ni. Chuvangin thil a hi hriat tura chu enge? Chuntiang chu kawm loh tur kan ti a ni hauh lo. Vawinia enge i dinhmun chuntiang pawm thei turin sawh ngheh i ni tawh em? Lalpa phun ngheh kan ni tawh em? Pathian tirh kan ni em tih pawh hi kan in enfiah ngai miah lo. Chuvang kan fimkhur loh avangin kan dai pel a, kan tisual fo thin. Israel fate pawhin an fimkhur loh avangin salah man tirin an awm leh thin. Engati nge? Anmahni an fimkhur thin loh avang ni. Sal atanga an awm a, Lalpa tih an au leh a, an auh leh kha a dik Mahse an tang chhan tak erawh chu anmahni mawhphurhna engvang nge an fimkhur loh vang a ni. Chuvang chuan nang leh kei pawh sawiin fimkhur tur kan ni. Kan fimkhur a pawimawh khawp mai. Kan thianpa pakhat pawh han sawi leh ila, ka pa rawn ka bawl ve dawn te kan piang piang thar ho kan nia, a pa ten rawn kan bawl thin a. Aaa fela a, a hming te chu kan sawi tak chu. Rawng te an hming an sawi a, thil chhe lam an sawi chuan an mahni nen hian an sawi hi nuam lo deuh thin a kawng leh lamah chuan a pa khan a that chu tha viau nan Pathian thu te hi han zir leh deuh la ke han pen la maw le a ti a sawi ve ka duh tlat Pathian thu hi rawng bawr a chhuak a duh a ti a e a pa chuan in kal rawh kal rawh a ti a va kal a an kohhran kha kohhran lian an nih loh avangin a va dil a lo phal zel mai a va sawi a Kar khat a han sawi chu rawn haw nghal hmak mai a, a dang an sawmna pawh kal thei tawh lo a. A rawn haw chu ka pa ti ei teh, sawi tur a zo tawh ti, sawi tur awm tawh lo a zo tawh ti. Enga ti nge tih chuan a dinhmun a hre hmasa lo va, a kal ve ringawt a insawh ngheh si lovin a kal a, an sawm lehna pawh tihhlawh chhamin a awm. Chuvangin sawm tlak tawh lo emaw tinge Pathian thu hil ve si chu a sawm theih tawh lo le. Chuvang chuan ani hi a tlu chhe leh ta nge ni tih hial kha ngaihtuahna mi nunah a thlentir a ni. Engvang nge tih chuan chumi chu ama mawh ama inthlentir chawp a ni. Engati nge? A inenfiah lo a, a fimkhur loh avangin ama chunga thleng a ni. Chuvang ringtute kan fimkhur a va pawimawh tehlul em tawh u. Fimkhur loh chuan thil a kan rilru awm zawng zawng, chak zawng zawng hi a tih vek tur a ni lo. Chuvang chuan thil kan chak zawng zawng leh thil kan tih zawng zawng hian tirhkoh pawl an ti min siam tha vek kher lo. Ka tan tih kher a, a tha vek kher lo a tih kha. Chuvang chuan fimkhur pawimawh hle in ka hria helaiah hian. Chuvang chuan hei thil mi tanpui kan tih te, mi mi tana mi mi va tanpui harsa te thil pek engemaw chi hrang hrang te hi kan duh vek kan za vaiin. Zaina awm zawng zawng te pawhin mi puitu nih kan duh vek ta ro, kan za vaiin hei kan fimkhurna kan kai thla teh teh dawn ni aw, thu ngaiah ka ding reng dawn lo a, a pakhatna pahnihna tih ka sawi dawn tawh lo, ka sawi chuan a rei duh kan ti em mai, a number tam chu a rei hmel tikhan ka sawi thla miah miah anga tha hi ka hria, a pathumna han tih vel chu buaithlak. Kan zavaia kan chak thin chu enge ni kan tih chuan mi mangang te mi harsa zawk te han tanpui theih hi tha kan ti em a, nuam kan ti tlang kei phei chuan nuam ka ti. Hei ka Facebook ah te hian ka en nasa mi mangang te ei tur nei lo ei tur an pek a an tanpui thin hian ka mittui a tla ziah mai ni chu. Nuam hi ka ti a hmuhnawm pawh ka ti thin a, kei pawhin ka ti ve fo reng bawk a. Ka mittui an ti tla hmasa ber thin hei hian. Hei TV a ken mai mai pawhin ka mittui an ti tla keimah in ka inhru ka inhru leh thin a keimah hian. Aw ka ti ka rilru awm pakhat in hriat dem chah chuan hei ang hian ti ve thei la pe ve thei la ti ka rilru awm nghal leh chu maw. Ti ve leh ka chak ka ti a ka lungawi zo miah lo. tih ve theih ka chak. Kan zavaiin Singapore mi zawng zawng pawh helai mi zawng zawng pawh kan zavaiin ringten chu chu kan chak a, Pathian thu pawh hian mi tanpui turin min ti a ni. Mahse chutah erawh chuan kan fimkhur tawk lo tam tak a hi. Fimkhur turin min hrilh chhunzawm tih Pathian thu hian min zirtir lai kan theihnghilh a, midangte tanpui a, midangte tana malsawmna nih hi kan min zirtir a, kan la vawng a, kan duh em em a, kan ti thin a taro. Mite kan tanpui a kan ti a, Hmanah ka thianpa in anni chuan hausa a, keini chu rithei ve kan nia, rithei apiang hi kan ni ve hrim hrim a, mahse kan nun hi hausa engmah hi kan awt lo ve thung a ni. Awh hi ka nei teh chiam lo a ni, duh erawh hi chu ka nei ve thin a, ai ka duh thenkhat te chu ka nei zel bawkin ka hria, kan nei zel turah te pawh ngai ta ila. Chutah chuan kawr min pe a, a nalh ve ang reng si a, An inah lo min rawn phone a lo kal teh pui a a ka min ti a awle ka ti ka va leng a a kawr hi min lo pe a ni a nalh khawp mai a a man te pawh a to a India lam kha a nih avangin to ve a a that ve teh lul nen tikhanin Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi a a lawm hle mai Lalpan malsawm che sela ka ti a ka phur teh lul nen A hnu lawkah a lo sawi chhuak a mi zinga mi in a so khami kawr chu a nalh hle khami kawr a lo rawn tih kha chuan nuam tawh lo khawp a a hak a kha hei a la thar a chul a ni lo khami a rawn sawi atang khan a chul tan a ni kan hrethiam em a chul tan mi thil pe turin a ti a Pathian thu chu a zawm teh lul a mahse puan chhuah zela kha Lalpan min phut lo Chulai taka chu kan hriatthiam lo avangin Bible pawn min phut lo. Thil tha ti te maw mi mit hmuh a ti lo turin fimkhur rawh u. Chanchin tha Mathaia bungruk chang khatah kan hmu thei. Thil thil tha kan tih te, midang tan kan tanpui te heng zawng zawng te hi Lalpa in ti turin min duh a, mahse mi mit hmuh a ti mai mai a, ti turin min ti lo. Engvang nge? Mi fak kan hlawh ang a, an lawm man an hmu zo tawh tih kan chan ang tih a hlau. Chuvangin a ruk in ti ula, a ruk a hmu thin tu chuan Lalpan a rul ang cheu tih hi min zirtir dan a ni. Chuvangin kan uar em em a, a tha em em a, mahsela thil kan pek te hianin kan mi hnenah te khan an sawi a, kan pek atan a nawm tawh loh zia hi kan hrethiam tawh miah lo. Chu chu Lalpa pawh a lawm tawh miah lo. Lalpan min zirtir dan pawh ni leh tawh miah lo. Chuvang ringtute hi kan fimkhur a pawimawh hle in ka hria heng kawngah te hian. A sual lam ringawt ka sawi dawn lo a nia, thil tha kan tihna kawngah pawh hian hei hi a tha, sawi tel ve zel a tha in ka hria a. Kan mamawh tur hi Pathian hnen te ka dil ve thin a, ka ka ngen ve nasa thin a. Kan mamawh te hi ka sawi thin em aw tih hi ka ngaihtuahna. Ka tuipui ringawt hi Pathian thu hi sawi tur ka ni lo a thuhriltu ten a ngaithla ten enge an mamawng le tih hi kan zawn tur a ni si a. Pathian nena kan dil tur leh kan lo ngen tur a ni si a. Chu chu inbuatsaihna a ni si a. Chu chu kan mamawhin ka rilru a lang tlat thin a kei pawh hian. Chu avangin mite kan tanpui lo ang kan ti lo, kan tanpui ang kan ti ang. Mahse chutah chuan mite pawn an hria chu an lo hria ang, mi fak pawh kan hlawh ang, fak phu ngawih ngawih a fak an awm a, chawimawi phu ngawih ngawih chawimawi te pawh an awm a ni. Chung chu kan sawi sel lo ve. Mahse chuntiang chinah erawh chuan Lalpa a lo mawi tel tawh thin a ni. Mahse khi tun tam tak kan thil tih kawngah hi chuan Lalpa a ropui tawh lo. Mihring kan ropui a, kan thil tih a langsar a, a titu lam a lang fiah tawh ngai lo. Kan hrethiam em? Mihring rere Lalpan mal min sawm a, a malsawmna a kan lawm a, a malsawmtu a kan lawm pha tlat lo hi a pawi lutuk a ni. Chuvang chu chuan mi kan tanpui a, midang tan malsawmna kan ni a, a ropui lutuk. Chuntiang sawm thei tura min min hruaitu Pathian hi chawimawi zawk ta ila. Chumi kan pek chu puang darh ni lovin Lalpa zawk fakin chawimawi la, mite min rawn fak let dawn alawm. Mite chawimawiin kan awm dawn alawm. Miten min sawi awm dawn lawm, hei coat ka dawng a, kan sawi leh teng, thil pe tui kan ngah thei khawp mai, harsat chuan pe tui kan ngah ve thin ni zo aw. Coat ka dawng a nih chu, coat hi ka dawng a hei chhaw chhi pawlh an tih hi kan hriang chu ta reuh aw, a hre lo te kan awm chuan hei chhaw chhi pawlh hi ni mai, hei tiang hi a nia, a rawng chu chhaw chhi pawlh hi. Chutiang chu a sutin ka dawng a nih chu, ka lawm em em mai a, min petu hi rawngbawltu ve tho a nia, zirtirtu a nia. Engmah hi a sawi lo reng reng mai a, a sawi miah lo hi kei erawh chuan ka ha a, a mawi ka ti em em a, ka sawi chhuak tu a min pe tu ka sawi chhuak ve thung a, a va ti ropui ve tia amah an fak ve thung a nih chu. Min pe tu chi hnih ka dawnna ah hianin a in ang lo, pakhat ka chu mawi ve teh lul nen min pe a, a lo sawi darh leh mi hnena te a lo tih that a thil tih that an sawi khan a kawr min pek kha chul a chul tan der chu ni mai a, ka la ha chul pawh ni lo, a ti chul a ni. Mahse pawh sut min pe tu erawh chu a ti vul reng a, vawiin ni thleng ka la nei a, ka la dah thla reng mai ni chu mai. Ka la kawl reng a, a petu pawh kha chawimawiin a awm tel tlat mai ni. Chu avang chuan mi kan tanpui te, mi thil kan pek te, mi kan puih te hian Hetah hian engtia fimkhur tur nge kan tih chuan chuntiang pe thei tura vawnia ringtu kan awm a hi a ropui a, chuntianga min siamtu Pathian fakin chawimawi ila a hnenah hian i thlen teh u. Chutichuan Lalpan kan thil tih that te an hmu a, mi fanin an awm anga Pathian an chawimawi tel anga, Pathian an chawimawi chuan chawimawi telin kan awm dawn. Chu chu Bible in min zirtir dan a ni tih hi kan hriat pawimawh hle in ka hria. Aw he khawvela kan awm chhung hian Kan tuipui zawng takah te kan fimkhur a ngai kan ti leh ang. Aw, ka then hrang duah duah dawn lova kan man thiam turah ka ngai. Khatah khan kan duh tawk leh ang a. Kan thil tuipui zawng tak leh kan ngainat zawng takah ah hian kan fimkhur a ngai. Zeinah pawn zum kan inkhawm thin a, zum kan tuipui em em a, hnathawk chhunah harsa em emin kan thawk a, a then chu chawl lovin kan thawk a ni. A then chu hnathawk pha ten zum kan lut a, a ropui em em mai ni. Kei chu ka lo luh pawhin hei hnathawhna atang ten ka lo lut ve thin a, ka han ti thin a, ka chhuak leh thin a. A chhan chu aah engtinge kan tih ang, tuboh leh thil do lung inkar vel awm ang hi ni ve a, a hrehawm lutuk a, hriat hleih theih chuan lo ni, bengchheng ve lutuk a, ri tluk tluk mai thin si a, lehlamah lah au tuar tuar rawn vin tur tur hi awm thin a ni. Kan sawi duh chu kan tuipui zawng leh kan ngainat zawng takah te fimkhur a pawimawh ringtute hi. Zuma te pawh kan inkhawm taima em em a, kan hlim em em a, a ropui lutuk a ni. Fak pawh kan phu in ka hria. Rigu taka kan lut thei te hi a ropui. Chu chu Lalpa avang a ni. Lalpa ah chawimawi ila, Lalpa fak in awm sela. Chutah chuan, chutah chuan eng nge ka tih? Kan thupuiah chuan fimkhur rawh u nia, kan thi, kan Pathian thu chhiarah chuan a ei theih tur zawngin a phi ruai, a dawt lehah chuan thuhril tu der an lo chhuak dawn tih kha kan hriat reng a pawimawh. Kan tuipui zawng takah hian a ei theih tur zawngin a rawn phi ve ruai a ni. Tam tak chu inkhawm tam avanga chapo ta a awm theih. Chuvang chuan kan thil tih hmangah kan tuipui zawng takah hian kan fimkhur a pawimawh. Hmanniah vawksa hi tui kan ti hlawm em em a, a then chuanin vawksa te tui kan ti a enga lo kan ei ngekah an fimkhur loh avanga muthlu ta lawp lawp muhlum ta te an awm ve fo hi ei a thawk dal tuk a ni talo. Mahse mi an fimkhur chuan ei dan tawk a dose a hria a ei dan a thiam thin a, rei tak a ei thei thin. Mahse fimkhur lo chuan an ei vak vak a, an chhiatpui a, a tawpah chuan damdawiin te an kal an kal thin. Enge chhan? Fimkhur loh vang an tro. Chuvang chuan kan tuipui zawng takah te pawh kan fimkhur a ngai. Thuhriltu te pawh hi thuhril kan tuipui em em a Lalpa min pek a ni tih kan hria. Mahse tah tak chuan fimkhur a pawimawh. A ei thei tur Satan a ei thei tur a rawn zawng leh mek si a, chutah chuan nang leh kei a pawh hi kan fimkhur a pawimawh dawn. Entia kan fimkhur ang? Sual Satan a chhe zawng ringawt in a rawn bei dawn lo. A tha hmang vek hi min rawn bei dawn. Bible hran pa nei lo kan Bible min ṭawm a ni tih ziak a ni tih a rawn hmang ve zel a ni. Chuvang chuan a hman avangin vawiin ni ah hian engtin nge kan fimkhur ang kan tih chuan Zoom kan inkhawmna te pawh hian fimkhur dan tur a awm a. Kan inkhawmin rilru eng angin nge kan put tih lai hi pawimawh lai ber a ni. Vawiin Zoom a kan inkhawm te Lalpa fak tura kan kal te hian eng nge kan en rilru pu in nge kan kal eng ang in nge kan kal Lalpa pawl turin. Bible chuan ti hian a sawi a Lal Isua hnenah Hebraiah khan kan hmu a, I duhzawng ti turin ka lo kal e tih hi a tawngkam a mawi ka ti em em a ni. Chutah chuan vawinia pawn Lalpa fak tura chawi mawi turin ka kal a, duhdan zawng takin ni loin i duhzawng ti turin ka lo kal a ka inkhawm leh e. Pathian Lalpan tha tih dan min pawl rawh se. Tum dan kan nei te kan inkhawm a, beisei dan, aw, hriatfiah tum dan, lo dawnsawn tum dan kan nei a kan inkhawm hian chuntiang a thlen loh chuan i tum angin a thleng lo. I inkhawm i hlawhchham der dawn tihna a ni tero. Chuvangin fimkhur a pawimawh khawp mai. Chuntiang kawngah chuan rigu tak hian rigu takin ngaiah a awm reng theih. Taro, thusawi dawn apiang mai Jehoshaphat an tih deuh ang reng kha a ni ang tih kha a lo awm. Upa pakhat pawh sermon dawn a Jehoshaphat a ti deuh reng mai an ti nuam tak a nia. A sermon leh dawn a tar hnung lam atangin lo sawipui duh awm tak a nia, a zak khawp mai an ti a. Ka han sawi duh awmzia taka chu engati nge ringtute hi fimkhur kan ngeih kan rinna kalkawng kan kal mek lai hian kan inkhawm mek lai hian inkhawmna in ka lo la tang reng ve thei ni. Ka lo la awm ve reng thei ngaiah khan Chuvang chuan vawinia hian in enfiah kan ngai a, fimkhur takin ke kan pen a pawimawh. Ngai reng ei awm chuan thil reng reng a ngai lo chuan tih kan sawi thin kha pangngai lo kan ti tawh taro rual ban lo chanah kan chan a ni tlangpui. Naute te hian thang lo teh se piang sual kan ti mai ni thang tur a ni taro. Chuvang chuan kan chhan theih a, kan puitlin theihna turin Vawinia hian kan fimkhur a pawimawh. Kan fimkhur loh avang kan chhan theih loh leh hma kan sawn theih loh hi tam tak a awm. Ka in enfiah lo fo thin. Kha vawinia kan tantute, kha ropui ka tia kan chair te pawh ni se, kan zaitute pawh a tha em em a. Rawngbawltu rilru te kan pu a, hun hlan an tia Lalpa hnenah te kan inkhawm te hlan a. Ropui em a ni. Hei, chuntiang hlan thei tura tantu an nih kha a dinhmun kha a sang, a invawrh sang. Zai rawng kan an bawl a, Lalpa ropui rawh se han ti chu a rawng bawl tu rilru lo ka tih thin kha maw. A fak hla kan sak te Lalpan kan zat an malsawm rawh se tih chuan a fak hla sak kha rawng bawl nan ah hmang a, miten malsawm an chan theih nan a ni Lalpa hnena dil ni. Rawng bawl tu rilru pu. Kha, khan tiang zel kha. Kan fimkhur a pawimawh a, kan fimkhur chuan vawinia hian daisualna lakah te, than lohna tur lakah te hian chu chu rah beidawm a kan chhang ngei ngei thin, kan puitling thin. Chuvang chuan fimkhur loh avangin mi fimkhur lo te hnenah hian enge thleng thin kan tih chuan fimkhur lo te hnenah chuan manganna Kan fimkhur loh avang hian manganna te kan chungah a thleng thin ta ro. Kan mang a ang fo thin a, kan manganna tam tak chu kan fimkhur loh vang a ni. Tak takah chuan mang ang loin kan awm reng dawn lo kan ti a ni lo. Manganna in min hnia min sal bet leh tlat thin hi engvang nge kan fimkhur tawk loh vang a ni. A nihna takah chuan fimkhur ila manganna in kan tawng lovang ni lo, kan tawng a manganna in min hneh ngai lovang. Chu chu a ni. Chuvang kan fimkhur tawk lo avang kan manganna hian min delh bet a, nun ka paih tawh lo te khan an tia then phei chu zak thei lo, mahni nun pawh siam pawh ni thei si lo, a siamtu pawh zah awmin a siamtu hian ka lo pe kher kher chuti min kik min kuk lawlh a tih kha lo awm a ni. Chuvang chuan vawiin kan fimkhur lo avangin manganna kan chungah a lo thleng a, kan fimkhur lo avangin lungngaihna kan chungah a lo thleng bawk thin a ni. Tro Inngaihzawnna kawngah te pawh inngaihzawn te pawh hi a tha lo ni lo, a tha lutuk. Pathian thu i duh i duh avanga Pathian thu i duh tak viau a kal i tum tak viau a ngaihzawng te i ban chuan i tisual viau ang. Tak takah chuan Mari angin i rai ve dawn bawk si lo va. Rai turin mipa kawppui min pe tur a nia. Inngaihzawn te hi khap tur a ni lo. Inngaizawng inngaihzawn tur. Mahse fimkhur tur fimkhur lai tak hi a pawimawh a ni. Chu chu a ni. Chuvangin mangan lungngaihthla phan harsat buaina a lo thleng thin. Fimkhur loh avangin tam tak te an inngaizawng a, engati nge an karah buaina chhungkua leh chhungkua an indo tak a, an inkhin tak kan tih chuan fimkhur lohna avangin chetsualna a lo thleng thin. Chuvangin fimkhur lohna avangin manganna in min chih piah a, khawlaia len chhuah ngam lo khawpin min siamtu chu kan fimkhur loh rah a lo thleng thin. Chuvangin ringtu te hi fimkhur leh zual tur kan ni hle mai. I bialpa nen in neih pawn tro zera bialpa nei lo han ban phar to tila in phar duh awm lawm si lo a tlangval kha kan awm nuk a tlangval kha rawn chhu chung awm chu chuan phar lo ka trai nghal dawn lo tih theih tur kha ni dawn a te kha han ti la ka han sawi duh chu bialpa kan nei ang a bialnu kan nei ang chutah chuan fimkhur takin kan ti tur a ni engtinge kan fimkhur ang e bawihte pawh kan inti ang chu duat ka hmangaih che pawh kan inti ang chu tih tur alawm Maw kan inbe tur alawm, kan inkawm tur alawm, Pathian thu ringawt inhrilh ngawr ngawr ila, hmangaihna ina kan nghet lo mai thei ta takah chuan han inbe chiah ta ila, kan inbiak rualin Pathian thuah chuan han ti ila, sual sete dang han ti a, han sawi reng mai teh. E, khai a buaithlak viau ang, fanau maltluang chawi chu har vu mai thei ni. Tak takah chuan chuntiang ni lovin hmangaih bia thu te pawh kan inhlan ang a, khawi khawi lai ram changah maw fianrialah te pawh hun te chu kan neih ve ang chu. Mi zinga fianrial neih chi nih si loh tero. Mi zinga awmkhawm laiin e Mary ka hmangaih che ni han tih dut dut te chu zahthlak dawn si tero Mer. Thil kha mil thei lo mi hmeh e sawpa chu an ti anga min nuih vur vur mai ang. Fianrialah pahnih chauh te chi a ni. Chuntiang chuan fianrialah pawh kan hmang ang, kan hmang ve tur, kan awm fal ve tur, kan inkawm tur a ni. Mahse chutah chuan i fimkhur teh ang u. Kan fimkhur loh chuan mang an lungngaih thla phang ṭahna i min tlak buak leh dawn. Chumi nun thleng lo tur chuan vawiin hian fimkhurna a pawimawh a ni. Chutah chuan sual Satan-a'n a ei theih tur zawkin a rawn thlem dawn che, a rawn bei dawn che. Chutah chiah chuan lo fimkhur a ngaihna entir kan fimkhur dawn, sawi thlak kan tum tan dawn a ni. E, thupuiah kan lut tan dawn. Aw, sawi rei kan tum lo, thupuiah kan lut tan dawn chauh a ni. Chuvang chuan fimkhur tur kan ni, kan zava hian kan fimkhur tlang anga i fimkhur te nunah hian harsatna, Lungngaihna manganna a lo thleng a, engtikah mah kan chungah a ro a rel ve dawn lo. Min hneh ve ngai dawn lo, a chungah kan nei dawn. I phone neih ang khan phone i nei a ta ro. Ka mu dawn i chuan i off mai lo. Phone in ka duh leh duh loh lam a sawi lo, i off mai a ni. Mahse phone in a neih tawh te chuan dan zan dar 12 pawh a zum hing piu te leh entir vang vang mai ang che. Jungkook a te ho te. Phone in min neih tawh chuan min men tir vak vak mai a ni. Mahse kan nei dawn, kan neih reng reng chuan lungngaih mang ang harsat lo thleng mahse a chungah thu kan nei. Min hneh ngai dawn lo. Fimkhur te nunah chun tiang a thleng ngai lo. Chuvang chuan chu kan hriat a ngai. A dawt leh ah chuan kan ti tawh ang, a tawp kan kai tawh dawn der hei. Aw, a rei dawn tawh lo kan tih kha phar zau vak vak dawn tawh lo. Min an sawi kha Thusawi thusawi leh i duh chuan tawi ten sawi rawh, rawih nawn i hlawm an ti thin ni. Kan thiam deuh khan ni. Tawi te sawi ve kan tum dawn ni. E, a danglam ve dawn hle mai darkar khat tih sawi thin kha nia. Le, a tawpna lampang i hnai dawn ang. Kha lamah chu i duh tawk dawn tih ang tawh. Nitin kan nun kawngah fimkhur a ngai a, kan thil tih turah fimkhur a ngai a, a tawk chin kan hriat a ngai. Chaw i chhum pawn a tui tih chin tur a tawk i hriat kha. I duh tawk tawk i laih ngai lo, a tawk tur i laih a, a rawn hmin rual ang khan. Thil kan tihna tur zawng zawngah hian hlawm khawp mai ang, a fimkhur rawh. I fimkhur chuan i dai pelh ngai lo vang a, i dai pelh tak tak sual hmain i fiah thin ang. Chu chu fimkhurna hlutna em em a ni. Le, a tawpna a ka luh duh chu hei hi a ni. A dawt lehna ah chuan a tawpna pakhatna atanah chuan kan mihringpuite laka i fimkhur ang u tih hi kan sawi leh duh a ni. Mihringpuite laka fimkhur sawi hi chu nuam duh lo tiraw hei chu. I thian kawm ngaih Sunday apiang mai a i chhuahpui theih ang khan fimkhur rawh kan ti daih ang e tiraw. Aw Zelen mawi pawh i chhuah pui reng kha, khami hnen kha fimkhur rawh. I fimkhur loh hunah chuan nikinah i hnung lamah Zelen mawi chu a ti mai ang. Kan mihring puite lakah hian fimkhur turin kan Pathian thu pawn min hrilh a ni. Mathaia bung sawm, chang sawm pasarihah khan mihring lakah chuan fimkhur rawh u a ti a ni. Mihring lakah hian fimkhur turin min duh a, enge a chhan kan tih chuan A chhana chu, Aw, mi in ang lo kan ni a, ngaihdan hrang ve ve nei. Duh dan ve ve nei kan ni tih hi chu chu a ni kan fimkhur ngaihna chhan chu. Chuvang chuan kan fimkhur loh chuan kan duh dan ringawt a kan kalpui a, kan duh dan ringawt a kan tih chuan a tawpah chuan chutah chuan enge lo thleng ang kan tih chuan chu kan fimkhur lohna chuanin kan inkarah harsatna a siam anga, kan inkarah insawichhiatna a siam anga, mi zingah kan chanchin hi chhe takin min rel chhunzawm sak dawn. Ringtu ve si, maw tehkhin nana hming hriat hriat zauh ang, Zoite pawh ni se, Zelen mawiin an lo zui a, Zonuni a duh dan hlir maiin lo hruai ta nih chu. Zelen mawiin duh dan a nei lo ni lo, a nei ve reng a ni. Mahse Zonuni a duh dan hlir a lo hruai chuan a tawpah chuan Zelen mawi chuan a tawk tih chin a nei a ni, a chhan chu mihring kha lo ni a ni. Mihring a nei a, ani khi chuan eh Zonun mawi zui chu a chi lo, a duh dan ringawt a thu a duh si, Maw amah nu lian bawk si, kan hneh dawn bawk si lo. Thu duh si, maw mi zinga min sawi dan tur kha a ni kha, Zonuni kha a rilru chhe lam a ni lo. Amah tha tih dan khan a kalpui ni mai, awmzia chu a rilru chhiat vang pawh a ni chuang lo. Chutah chuan enge a hriat chu a fimkhur loh avangin midang ngaihtuahna a neih loh avangin mahni lam chaw nih avangin thil tha lo a lo thlen phah thei a. Chutah chuan sual a lo intazep nghal a, Setana a lo tel nghal a, ei theih tur zawngin kan inkarah khi a siam a, a rawn sawisel zia a, amah pawh eng nge nih chuang tih a lut ang a, a tawpah chuan Zumah te an lut tlang leh dawn anga hmel pawh ka hmu paih lo ve, inti hi awl deuh mai ni, ta rawh u. Hmel pawh hi ka hmu paih lo, a hmel te hliam hluam saw han tih te, kei aia hmelchhe em ai ti em ai te pawh awl ve deuh mai ania. Enge chhan kan tih chuan kan mihringpui te lakah hian kan fimkhur loh avangin hmelma kan insiam a, thian tha kan inthen phah a, thian leh thian inkarah harsatna manganna kan inthlen phah fo thin. Hengah hian ringtute chu fimkhur leh zual tur kan ni a, Kan Pathian tu chuan keimahni aiin midang tha ah ruat zawk rawh u min ti a. Chuntiang taka fimkhur turin midang tha zawka inruat hi vawiin ni an Pathian chu min zirtir dan a ni tlat a ni. Hei kan hriat pawimawh hle in ka hria. Chuvang chuan fimkhur loh u, thil tha lo titute lakah chuan fimkhur rawh u tih te hi min chah mawlh mawlh dan a ni. Aw, khatah khan kan duh tawk ang khalai chin kha. Aw, dar sawm leh ni mit li a tawp Umm, hei bak a awm tawh lo, kan hui fai tawh dawn. A tawpna bera ka sawi duh chu hei hi a ni ta a ni. Kan sawi rei dawn lo ding a, darkar chanve chiah ka sawi dawn ka tih kha. Darkar chanve tak tak a ni ka sawi dawn ni. A tawpna bera ka sawi duh chu enge kan fimkhur tura Pathian thu, umm, Pathian thu ah fimkhur rawh u. Enge chhan kan tih chuan thu eh tawng a fiah dawn lo. Thu hril tu der an awm tak avangin an lo chhuak dawn ti lova an lo chhuah tak avangin a ti a ni. Hei upat tawh chuan tawng te hi a fiah hlei thei lova fafu te hi kan tia tawng te lo fiah zo tawh lo a. An record ve thin bawk sia tawng fiah lo lai ha ngaihthlak leh chuan umm hei chu a hakim lo ni tih kha hriat sa ta nih chu. Aw kan nihna lang leh thin khang te pawh kha aw kar lakah fimthu nih kha le chu chu a tawpna berah chuan enge kan fimkhur tur ringtu te zuma nitin kan inkhawm a lalpa kan fak a sermon tu chi hrang hrang kan ruai a kan sawm thin a chutah chuan enge kan fimkhurna tur kan tih chuan Pathian thu hril zawng zawng te hi anmahni thusawi zawng zawngah hian enge kan tih tur Kan lo thial nawn leh vek tur a ni tih hi. Zeina ka thusawi pawh hi ngaithla liam duak suh maw? Upuia chu a sawi a, au ring thei sia, a dik ang tih ringawt suh. A rin avanga dik a ni lo. Ka aw rawl a ring avanga hre ring mai mai ni. A ring avanga dik ringawt ni lo. I thial nawn ang, i thial nawn ang. Thial nawn tur a ni. Chuvang chuan thuhril tu der tam tak an lo chhuak tawh a, i amen duak duak vek chuan A dik thei lovang. Engah nge tih chuan a kar lakah a ei thei tur zawngin Diabola a phe ve mek a ni. Min chawlhsan a tum lova, min kalsan mai lova, nikinah tiin a khek a. Chuvangin Isua Krista thu la ring leh tur atan bei turna chhuak ta tih thupuana kan sawi ang kha a ni. Tunah min bei zui mek a ni. Min en zui mek a ni. Kan zingah hian tel ve reng ang tih pawh hi rin tur. Ringtu leh ringtu zingah hian sualin hna thawk thei. I sual i piang thar loh vang a ni lo. Satena hian min lo hmang ve reng thei. Tak takah chuan kan rilru chu a hre hauh lo. Satena chuan kan rilru chu hre lo, Bible ah a hria ti lo. Lalte pakhatna bungria chang 34 ah. Lalpa nangmah chauh hi mi mihringte thinlung hretu ti Lalpa chauh a ni hretu chu Setana hria ka ti lo. Mahse a hre ve ang tih chu hriat tur engtin nge hriat ang heti zawngin hmana mi kha a nia Setana kha tar at a nei lo. Tar at nei lo avangin mihring kal dan leh awm dan atang hian kan duh zawng kan ngainat zawng atangin chhawp dan a thiam lutuk zawk tihna a nih chu kan rilru hre lam ni lovin. Tara u! Tunah te pawh hian kan nula te zawng zawng hi chhawp dawn ta ila, chhawp tur ka hre ve lutuk. Enge hnawih sen tha chi chhawp ila an la vek ang. Hnawih sen hnawih lo nula kan awm lo. Chutiang deuh chu ni. Enga ti nge chuan kan lo hre zing ve em a hnawih kha. Khan tiang deuh kha a ni. Setana thil hriat dan chu aw. Chuvangin thuhriltu der an lo chhuak a, an lo awm tak avangin vawinia pawhin thuhriltu tam tak kan sawm a, kan ngaithla thin a, a tha lutuk e. Mahse pawm nghal mai suh. Engvang maw thial nawn rawh tih hi zainain ka chah duh che a tawpna atan chuan chu chu fimkhurna kawnga ka sawi duh ber a ni. A tha alawm tih amen duak duak tur a ni lo. Hei hi chuvang chuan enge kan Bible chuan duh tak te u thlarau na zawng ring suh u, amah erawh chu thlarau te chu Pathian laka mi a ni nge ni lo fiah rawh u, thuhril tu der tam tak khawvelah an lo chhuah tak avangin a ti ngat a ni. An lo chhuak dawn ni lova an chhuak tawh mek a, Chu avang chuan tun ang lai thuhriltu tam takah pawh hian in hria ta ro, intluk tlanna, in ang tlangna, kal tlan theihna tih ringtute pawh hi kan tam leh tawh a nia. Bible in min zirtir awm ka la hre lo. Intluk tlanna ka hriat chu Isua Krista'n kan zavai tana a nun a rawn hlan hi kan intluk tlanna, mi te ber atanga mi lian ber mi zawng zawng tan hei bang intluk tlanna hi ka hre lo. Min pe rual vek, a tlawm em em lehnghal. Mi hausa pawn a lei dan tur ngai tho, mi rethei ber pawn a lei dan tur in ang khat vek a thlawnin min lei rawh u a ti. A tlawm hi ka ti hei hi a inang tlang, a intluk tlang, a bak chu intluk tlang ka hre lo. Chu avang chuan thusawitu in Pathian thu an rawn sawi reng reng hian enge kan fimkhur tur? A Pathian thusawi hi Bible nen a inmilem leh tiin lo thial nawn rawh, lo en ve rawh. Chu chu i hna a ni. Zirtir tam tak a lo chhuak a, mahni pawlah te pawh an chhuak dul dul a, thuhril tun lo kal a lo ni zawk reng mai tiin an chhuak a, mahni kohhran te an chhuahsan nulh nulh mai a ni. Heng ho hi chu ka dem te asin aw kei chu. Enga ti nge ka tih chuan an fimkhur lo reng reng a, an fimkhurna tur Pathian thu an hrefiah lo a ni. Chu chu ni pawimawh em em ni. VCN ba rawh, Pathian ralthuam famkim chu la ula, misual thalal thei chu in timit thei dawn lo, in kap dawn a ti. Kan inbel duh lo Pathian thu hi. Chu avang chuan zainah hian hei hian a hmaw a tawp bawk ka tum a ni. Aw zawlnei Isaia bung 34, chang 16 kha en mah len ting a chi. Lalpa lehkhabuah zawng ula chhiar rawh u, chung zingah chuan pakhat mah kim lo a awm lo va, pakhat mah kawppui nei lo a awm lo. Ka ka ngeiin thu ka pe a, ka thlarau ngeiin chung chu ka hruai khawm ta hlawm si a. Pathian thu hi ngun takin chhiar mah rawh, thuthlung hlui chhiar kha thuthlung tharah a lo awm ang a, a inkawp tlat a, ngaihdan Pathian thu rawn sawi a ang tak ni si ni si lo hi awm. Thufingin engtin nge tih? Mahni ngaih a kawng dik ni awm taka lang a tawp thihna kha awm tlat a, Chuvangin Pathian ngaih ni tawh lo nih chu mahni ngaih tihna a nih chu mahni tha tih. Chuvang chuan hemi kawngah hian i fimkhur tlang ang u. Kan inkhawm taihmak ang te, kan tawngtai taihmak ang bawk hian Bible chhiar hi taihmak hi zainah hian ka sawi uar duh ber a ni. Chu chu fimkhurna atana tha ber a kawng min kawhhmuh tu a ni. Sam ziaktu pawh hi thu hi ka ke atan khawmvar a ni a, ka kawng atan eng a la ti zui nih chu mawle. Khawnvar chu eng nge ni? Thim zingah a lo eng thin a, kawng chu hmu fiah takin kan kal a, eng pawh awm se kan kan thak thak mai ni, kan kal thin. Tun hmain in hre ngai em? Kawng lakah hian rah pherh tur hi tam em em tun hma chuan kan naupang lai chuan enga ti nge chu bawng te hi kan tlat pawlh vek khaw chhungah khan bawng ek hian rap leh nawlh thin ni. Ke rel a thim tawh chuan kan rap pherh nulh nulh mai ni. Enga ti nge a thim a ni? Chhun eng erawh chuan kan rap ther ngai lo, kan kan thak thak mai ni. Chun tiang chu kan dai sual lo a, kan kal sual lo a, kan pen buai lohna tur rin vawiin hian Pathian thui i ke atan khawm var a eng a ni. Chu chu kan hriat a pawimawh hlein ka hria. Kan tawngtai taima a, a tha lutuk bansan loh tur. Bansan loh tur, tawngtai zel tur. Zuma ka inkhawm taima em em a, a tha lutuk, taima zel ang u. I inkhawm taimak avangin mite pawn inkhawm chak tam tak an awm tawh ang. I hriat miah loh hian hei hi rawngbawlna vek a ni tih hi hriat tur a ni. Heng te pawh hi sawi kai a chak awm khawp mai. Le, chutah chuan kawppui nei lo pakhat mah awm lova, chutah chuan en tur leh chhiar turin min duh a. Tirhkohna thil kih, thil kih ni loin thil tih, bung 17, chang 11 kha chutah chuan enge kan hmuh kan tih chuan chuta mite chutah chuan tirhkoh pawl leh an va kal khan chanchin tha an va puang ngei a ni. Chuta mite chu Thessalonika khua mi ai chuan lo tha zawk a ti. Chuta Chutichuan, rilru lawm takin thu chu an pawm a, an thusawi chu a dik leh dik loh hriat nan nitin Pathian lehkha an zawng thin a ti ta anih chu mawle, ropui hi ka ti. E, anni te chu maw Pathian mi hriat kha an nia, ngaihtuah rawh Pentecost nia khan Thlarau Thianghlim kha an chang a, a chian tawh tehlul nen maw ka ti ka ngaihtuah tirhkoh pawl te phei chu. Hei tirhkoh pawl a phei chu eng nge chhun tlu a nia. Ropui tawh tehlul nen thusawi chu awih ve mai awm tak ka ti. An lo awih mai lo a nia mawle. An thusawi kha Pathian lehkhabua a inmilem le a awm em le tih khan an lo fimkhur lutuk a, an lo en a. A awm avang khan lawm takin an pawm a. Greek mi hmeichhia pawh khanin an lo pawm ta tia, mahse zikah chuan an lo pawm ta lo a, a ti na ziak a, an pawm vang a nia. Kha kha tun tun hma upa tawngkam a nia. Harsatna mang anna lungngaihna an nasa tak an tawk ta lo a tih te hi an ziah thin kha maw? An tawh lutuk vang a ni. Kha kha upa tawngkam tun hma tawngkam ve kha a nia. Chu vang a nia. An tuar thu hlir a sawi a tawpah an tuar ta ta lo va a ti a. An tuar leh lo kha ka tu a ni. Mahse an tuar zia sawina upa tawngkam kha ni ve a ni an hman thin a. Chuvang chuan ka sawi tu chu chu vawinia hian rawngbawl te ropui tak Apostol te thusawi pawh Pathian lehkha ah khan an lo zawng thin a nih chuan vawinia kei mai mai thusawi phei chu lo zawng teh lo en teh a inmilem, Bible nen a inmilem tih lai hi a pawimawh ber. Thlarau in a tum alawm tih chu a buaithlak deuh mai thei, ka sawisel chuang miah lo. A tum chu tum ang, mahse a tum anga a tum taka chu i hnenah tum a ni ve ngem tih hi hriat a ngai. Chuvang chuan Bible thu nen a inmil thei em? Bible thu chuan engtika thufingah khan ngaihruat thiam mi ka ah chuan finna a awm thin a ti. Ngaihruat a pawh dik thei miah loh hi min Pathian thu an sawi ve thin. Tak takah chuan mahniah pawh hetah hian min ti thin a, a la na lutuk a, a hming te pawh han sawi la, a sawi lo mai ang ta ro, kan mo nu nu hi nia, a ka han sawi hram mai nge, a tlang a kal thin ka ni ka tih kha ka Bethel a hun awl ka neih chuan miten min sawm a, A thusawi te min tih vak loh hi chuan leh khawia maw leng te min sawm loh chuan Bethel a ni loh pawn tlang han tih te leh Pathian thusawi ho han tih te khawia maw han tih te kha kan nei thin a. Chutah chuanin nu biak i nia han sawi loh loh ta mai ta ila a hlim pawh a buaithlak in a har thin thil sawi hi chuanin tih laklawh hi a awm a aw chu chuanin i ti teh ang. Puia, ka ti thei hi ti lutuk a nang hi. Tlangah Bethel-ah ka kal, ka inkhawm, Pathian thu ka sawi, mi min sawm i tia Pathian i ti thei lutuk a. Chuvanga Pathian hi sawi mawi lo reng reng, Pathian in hna thawk thei lo reng reng, ka ti thei tih chu chu Lalpan hna thawk lo reng reng mi ti a, a sawi a. Ni leh nu biak thil pakhat ka zawt ang che aw ka ti aw a ti a. A ni leh chawlhni a inkhawm ve thin em ka ti aw khawm e a ti a. A ni leh engtinge Lalpan inkhawm rawh a rawn tih dan che a rawn biak che ka ti a. Sawi tur ka hre chiah si lo va. A nu biak min chhang rawh a tha lo a nia thil dik lo i ti min ti a a dik min kawhhmuh dawn a ka zawt che min chhang thei si lo a ka ti a. A ni leh tawngtai dawn te hian Pathian in tawngtai tawh rawh le tiin i tawngtai nge engtinge i ti ka ti a. Kan zawt zel a, thil dang dang kha kan zawt a, tawpah chuan a pui tawng thei em mai a tia kal ta daih mai a, ka tawng theih vang chu kal ta chu ni bawk ta min chhang ta lo a, keini lah lo tawng thei hek le, tawng thei lo ila mi a kan ning tih hlauhawm ve bawk sia, tawng thei lo chuan lo awm a, kan tawng theih te pawh kha lo u chhuak deuh nge chu ka hre lo a le, ka han sawi duh lai taka chu vawiin ni ah hian hei hi vawiin ni ah hian hriat tur pawimawh ka duh chu hei hi sawi tel hram ka duhna chhan a ni, engati nge ka tih chuan Thawnkhat Petera bung hnih chang 24 ah khan a inziak a. Chutah chuan sual lamah te thi tawhin felna lamah kan nun theihna turin. Maw? Sual lamah thi tawhin felna lamah Bible ziak thenkhatah chuan dik taka kan awm ve thei a, kan nun ve thei tawh nan tiin an ziak a, thenkhatah chuan kan nun theihna turin amah nge kha a taksain thin ang chhe dawngah khan hrawsa a, kan sual zawng zawng phurin min thihsak tawh ti. Ka sawi duh lai tak chu vawinia thil tha ti thei lo leh fel lo thin a kha. Thil tha i tih thei a, Lalpa i auh a, i fak ve theih tawhna turin Isua Kristain Kraws-ah a phelh tawh che, sual hnehsakin a chhan chhuak tawh che. I ti thei Krista zarah tih hi ka sawi duh. Thil tha i la ti thei lo a, Lalpa i ti thei lo a nih chuan chu taka chu enge awmzia? I tan Isua Krista a la thi lo. Bible a tia lawm, thil tha kan tia kan fel ve thei turin Isua Krista kan tan a thi a ti. Bible ah hian en ila zi a inziak tlat a ni. Chuvang chuan vawinia hian enge kan fimkhurna tur? Bible a min ziah sak anga kan hriat chian chuan kan huai. Enge tinge i thusawi i huai em min ti thin a, Bible inziak lam ka sawi thin ni. Enge ka huai lovang? He Bible hi a rau lutuk a, a thu bawk si a. Sunday ni khan, aw Bible Sunday ni khan thusawi tuah min hmang a, helai pawh thu ka sawi a. KFB lamah chuan kan post a. Pathian thu zawng zawng hi hemi thu zawng zawng hi Pathian thawk khum a ni ka ti tawh a, kan sawi a, mi tam tak pawh an sawi ang. A thawk khum tih awmzia takah chu he thu ah hian amah a awm nghal a, a tel ve nghal tiin ka sawi a ni. Engati nge kan tih chuan he Pathian thu min ziah sak hi a thu a a nung a, a rau a ni. Chanchin tha Johana bungruk chang 63 i en chuan, Ka thu hi thlarau a ni a, nunna pawh a ni a ti ngat alawm, Bible a ziak alawm. Chuvang chuan ka huai em em mai ni. Ka huai avangin zirtirna dik lo ka tih te, Bible nen a lo mila a lo kal chuan ka lo en si a, ka lo thial nawn a, hei hi chu a dik lo a ni tih ka lo hrethiam tlat. Chuvangin zain a ka pe chhungkua kan zavai hian fimkhur tura kan insawm duhna ber a tawpna ah chuan Bible nen a inmilem an thusawia hi ka amen duak duak tur a ni lova, ka thial nawn anga Bible nen ka en mil anga a dik chuan ka amen ang ka pawm ang he thuangin ke ka pet ang Lalpa hei i chakna ring ka kal ang ka ti ang Lalpa Chu chu kan hna a ni tlat. Chu avang chuan Vania then tam tak chu kan rau a, Bible en pawh a ngai lem lo kan ti mai thei. Taro, rau tak tak hi awm ve thei nia. Inti rau em em mai hi awm ve thei ni. Min han zawh luih luih hi chuan hre ber ang hi kan ang a. Min han zawh luih luih a kei te pawh kha tam tak chu min zawt a, eh khai a, ka hre tak tak a maw inti thin chang chuan Bible te keu loh mai te ka tum thin nih chu maw. Chapona hi a lo lut nghal ni. Chu chapona chu Setana ziah kha ania, ei theih tur min rawn zawng reng tawh zawk tihna a nih chu. Chu avang chuan Evawi nen kan fimkhur thin a pawimawh a, hemi a lo thlen vel hian Bible nen ka en mil thin a, chapona kawngah ka lo ka lo awm reng thin. Bible nen kan keu dawn lo chiah mai chu maw? Bible an ti e, a lo inziah. Korinth ka va Korinth ah khan kan hmu ni sia. Mi in hre vek a a inngaih chuan a hriat tur ang a la hre lo a ti hi. Ka han hria chu e khai aw. Ka intih hriat hian ka hriat tur tak ka la hre lo tih hi a lo chiang reng mai a ni. Tha ka inti em em a, fel ka inti ve em em a. Maw tlu thei lo anga ka inngai Pathian thu ka sawi a, ka sawi lo tumah Aw Bible study te kan tihpui a, ka tihpui lo ṭuam in Pathian thu min zawt a, hun awl hi awm vak lo, ka tluk ka inring lem lo. Mahse Bible ka han chhiar ṭhin a, Bible ah ka han chhiar a, chu ka chhiar chuan tia tih kha Korinth thawnkhat bung sawm chang 12 ah chuan engtin min ziah, chuvang chuan dinga inring chu fimkhur rawh se, a lo hlu hlauh dan a ti ta daih mai. Bible hi min lo tlan khelh hneh lutuk a, fimkhur dan tur min hrilh tlat mai a, ka nun hi a khai chhuak zel nia mawle, min ti ding zel Pathian thu khan. Chu avang chuan Zainah hian lawm, mi thin thu an rawn sawi te, miin an rawn sawi te, miin min hrilh te hi Pathian thu nen a inmilem tih hi i lo en fiang a, Bible i lo kel ang a, i lo thial nawn ang a, chutah chuan dik taka chu i hmu ang a, chutah chuan kawng dik i zawh thei ang a. Chu Pathian thu chu a lo nung a, i tanin a eng a, i kawng hruaitu a lo ni ang a, i ke pen tinah sual thil chhe thei rah tur lakah, peng thei lakah Lalpan chu thu hmang chuan a chhun eng a, kawng dik nang leh kei kan kal thei ang. Chu kan zawh thei ang. Chu avang chuan vawinia pawn ka hrilh thin. Mite hian an mang anna min rawn zawt a, min rawn bei ve thin a, min rawn bei than chu mawi lo ang e, min rawn rawn ve thin a ni. Mahse thu ka lo hrilh reng rengin. Engtin nge ka tih? A tawpa ka khung luhna chu Lalpa aw ngaichang Lalpa'n tlu lut thin rawh ka ti thin. A kawng ka kawh hmuh thei a, a kawngah ka hruai thei lo tih ka hria a, hruai theitu Lalpa ah tlu lut thin rawh ka ti thin a ni. Vawinia hian tun hma chuan ka ching ve. Intifing ve lutuk, tha lutuk ang hian ka awm thin a, mi hmel chuti chuan ti rawh, chuti chuan i kal dawn nia ka han ti a. A chang tun hmun hian ka sak lutuk. Bible in chuti chuan min zirtir lo. Bible zirtir lo dan lam ka lo tih ni. Lalpa ka lo kal eh a tel lo khan keiman ka lo hruai ve anih chu. Eh ka hruai thui lo viau ang. A teuh lo. Chuvang chuan ka ngaihtuah chhuak ta Singapore a awm a mi pakhat khan ka harh chhuahna pawh min rawn rawt ti chu hian ti rawh aw chu sawi ti dawn ni ka ti a kan hrilh kha a hnuah khan Pathian chu min rawn chhui ta a ni leh harsat a tawk ta se min rawn ko se Thailand atang ka kal thei ngem a teuh lo lutuk tih kha ka hriat chiang avangin ka tlawm ta a ni. Ka tlawm ta tan kei chuan a kawng ka kawh hmuh thei a, mahse a hruaitu tur tan min hruaitu tha ber chu Lal Isua Krista a ni tih ka hre ta a ni. Lalpana mite hmangin kawng eng min siam sak thei a, min hrilh thei tih ka hria a, mahse ka hrilh avang khan hruaitu ka ni lo tih ka hria a, chuta tulu turin keiin ka kawh hmuh tur a ni tih hi ka hre fiah ta a nih chu. Chuvang kan fimkhurna tura hi enge Bible i chhiar tam chuan vawiin nin i fing ngawt ang. I thu hi a tih kha mi mawl te ti fing tu a ti. Kei te mawl deuh mai sin ka ni a. Pathian thu ti hian ka lamah ka kal a ka fing ve mi pangngai ang ka ang mai mai ni hi. Hei bawng ek chep tih leh vawk ek chep te insik tir mai mai ka nia. Chu chu la changkang mihring ek te pawh hi ka insik tir thin ni a chak zawk an tia. Ka ten miah lo ka silfai ka ti mai ni. Chuntiang mihring mai mai kan ni ve ni. Ka sawi duh lai zak taka chu. Mahse enga ti nge kan tih chuan vawiin ni ah hian puitlinga min siamtu leh min tifingtu leh kawng dik kan zawh a, kawng kan dai sual lo tur chu khawiah nge awm kan tih chuan he Pathian thu ah hian a lo awm reng ta mai a. Chu chu fimkhur tura tha ber chu he Bible ah hian a awm. Zan inah hian ka thusawi pawh hi ka au ring a ka tang khawp mai ta ro. Ka tang a ka tang bawk a dik a ni. Ka tan avangin a dik ber lo mai thei. Bible nen lo thial nawn leh la lo en nawn rawh. Bible nen a dik a ni erawh chuan Amen rawh. Kei a sawi mai ni tawh loin Pathian thu nen kan tang kawp. Lal Isuan ka pa nen kan tang kawp a, mi pahnih thusawi chu a dik. In dan ziakah pawh mi pahnih thu chu a dik ti nih kha tih kha. Chuvangin ka thusawi chu Pathian thu nena mil chuan kan tangkaw pawm tlak a ni ve dawn tih hi a chiang ta a nih chu. Chutah chuan i nunah awmzia a nei anga thanglenna a lo awm ang, rah duhawm tak a lo chhuah ve dawn. Mi thatchhe te nunah hian ei hmuh tlak awm ngai lo, puitling thei ngai lo. Chuvangin Pathian thuah hian kan fimkhur tur chu vawiin hian teima ang che. Teima rawh, lo thial nawn rawh zainah pawh hian thuhriltu tam tak kan sawm leh dawn, kan ngaithla zel dawn, kan ti zel dawn, kan inkhawm zel dawn, chutah chuan lo amen duak duak a tha hle mai tiin lo ti reng a suh, a tha lo pawh ti duh suh, mi chu kan fak tur kan chawimawi tur a ropui tuk. Mahse ka sawi duh laia chu khatah khan i duh tawk ang tih ka hlau, Bible nen lo en mil leh rawh. I en mil loh chuan kohhran hrang hrang te kan awm hi kan in mil lo tlang hlawm leh lutuk leh nghal a, hei hi buaithlak ka ti tawh. Mahse zan in chu a nuam, hei kohhran hrang hrang kan awm a, zum hi a nuam, khaw lamah pawh hian ti hian zum hian inkhawm zel ila kohhranah lawi hlawm tawh lo ila kan lungrual daih zawk ka hria. Khua kan haw chuan mahni kohhran theuh kan awm ang a, mahni kohhran lo chu dik lo kan ngai ang tih kha a lo awm a. Heti hian tha hi ka ti kei chu a nuam hi ka ti e, hei a hlimawm ka ti. Vanram te pawh hi ang lek lek thin ka hria. Vanramah chuanin hmun khatah kan awm khawm dawn a maw, tun ang ang deuh hian nia. Hei a nghahhlelh awm ka ti. Chuvang chuan zan inah hian vawiinniah hian Bible-ah hian zawng tur leh en turin kan thusawi te, thuhriltu sawi te, i nun dan te, ka awm dan te, ka inkhawm danah te, ka tawngtai danah te a ngai rengin ka tawngtai em tih te pawh hi in en ve ngai. Hma kan sawn em? Hma sawn tur kan ni. I fimkhur te u chun tiang kawngah chuan i fimkhur fimkhur te nunah hian enge lo thleng kan tih chuan mipui tling nihna a lo thleng a, hman tlak, chhawr tlak, thawhpui tlak nih hi kan nunah a lo lang nghal. Chumi ta fimkhur nun ta reng reng chu Lalpa pawn thawhpui min duh thin. Lalpa pawn chutah chuan kan hnena awm zel hi min tiam a ni. Chuvang chuan Lalpa hian enge tih kha Chanchin Tha Mathaia bung 28 chang 29 ni khatah khan khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel dawn a ni tih hi min tiang a ni. A ropui ka ti sin aw ka ngaihtuah a, a chang chuan kan hlau a kan mang ang a tro. I mang ang tak tak khan ngaihtuah chiang rawh, zah chang nei ve thin em heti hian i mang ang a i rum nat rawh, ai Lalpa pawhin min chhang har i tih lai hian i hnenah awm reng. Kei khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel dawn tia. Kan hnenah awm reng a, kan han chauhpui a, kan han nguihpui a, kan han beidawnpui chu a khawngaihthlak awm hi ka ti lutuk a, a kan Pathian pawhin ka lo awm pawlh pawlh chu tiang ti a, a tiang ti te ka ngaihtuah thian chang chuan in ngaihtuah ngai em? Kei thil ho deuh ngaihtuah hi ka ching thian zawng em? Chuvang chuan vawiin ni hian ngaihtuah chiang la han fimkhur teh le. Bible thu nen han chik zel a, Bible thu nen han lo en bil zel turin zah inah hian a tawp khan ka duh a ni. Chuvang chuan an thusawi chu Pathian lehkha an zawng thin a ni. Chuti chuan ang chuan nang leh kei pawh zawng thinin mi thusawi hi ngaithlain kan zawng a, a lo awm chuan lawm takin kan pawm ang a, chu thu ang chuan Lalpa hnenah i tlu lut thin ang u tiin a ka pe chhungkua te kan insawm a ni. Fimkhur taka kan hun leh ni kan hman zel thei turin kan thusawi te Lalpan kan za tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Le kan.